min ti hlum te te a anun na min pe a achak na min rin tir tu lalpa Israel te pathian kan pa pathian chu fakle choi moin omro se amen ole pathian thluk san na zan hun thalo taka hian lalpan akole athan ami Israel tharte tan ero hun thatak min siam sakin alalram thu tak thil dang eng ma in apol nut ve haulo chotak ei tur chu min pe zela kan va han ni hlo em unaw nu zonin han soi se chuan kan va han ni hlo bik tak em bi e ke bik atile nge yang ni e lalpa awang chawin mi van nei bik le mini hlo bik chu kan lo vani tak em mini hlo mi van nei min siam tu Israel te pathian kan pathian chu fakin omro se amen ole tuntruma lalpan alalram chanchin tha thutak min hril tur chu engtin nge sakorte chu i el pha kang le Jordan lui ruama pheichuan engtin nge i omang ti ani pathian le khathu i lo chia rang u Jeremiah bungsom pahni changa ke akalmi te i intlan siak puya i chau mai chuan engtin nge sakorte chu i el pha kang le irin em i thamon pui rama po i chau mai chuan Jordan lui ruama pheichuan engtin nge i omang lalpan athu hria thiam namin pe in mal min som sak theu ro se amen ole he thu hi pathian zol nei ro pui tak mai Jeremiah le pathian anin biak na thu ani a tun huna hian lalpa ko le thlante tan apoimo hle ani pathian zol nei Jeremiah pathian zo na ape a pathianin achan na ani kan hriat angin zol nei Jeremiah hun lai hian pathian nam than Israel faten lalpa pathian an kalbo san na sa ema Jeremiah bungsom pakhat thu kan chiar chuan lalpa chuan heti hianati ngai te u an chunga thil thalo an pumpel top lo tur karon thlenang mi awanga ma se ka chang lawang tin Juda khopui tele Jerusalema cheng te chuan pathian an hne na rim tui an hal na thin te chu an awanga ma se an buai huna chuan a chan him top lawang o Juda i pathian te chu i khopui zat an ni si thil za thak tak baal hne na rim tui hal na tur mai cha meu po Jerusalem ko thler zat ngotin in lodin ta a ti in lalpa pathian chuan ami Israel te chungchang thu asoi hialani tun huna pathian mi te nen hian kanin ang chia ani chang som paruka phei chuan lalpa pathianin Israel te chu an hminga olive thing hring du om le ra du ati hiala Bible ziak hluya chuan olive thing hring ra thamoi pui ti in kauma se Israel chuan ridur tur khopin achunga mei achema azar te po atliak zauta ati ani chutiang ang chia chuan pathian nam thlan pathian fa zofa te hi lalpan kan hminga olive thing hring du om le ra du olive thing hring ra thamoi pui ti in zentel ti lan na eng hun chunga khan min lo ko dot thin hle ma se tun hun Israel te ro pui na ni than te hun lowin her chuaka hi chuan pathian dang in lo nga talutuke in khopui le kot thler zat zet pathian in nei ta a kamit muwa ridur dur khopin in chunga mei in chem ta ani lalpan mintita ani chowangin tun hun pathian mit muwa zan hun rugru anga pathianin ami athante aron ko khom na huna hian olive thing hring du om le ra du olive thing hring ra thamoi pui ti a ko duat tur pum khata alen pui thei tur a thin lung ti dama ti hlima ti lom tu tur lalpan azong ani amen ole zol nei Jeremiah hun lai hian Israel faten baal pathian
milem pathian bia in lalpa Israel te pathian leile wana lal ber pathian kan pathian nung chu an kalbo san na sa hle a chu wangin pathian in Jeremiah thu apuan tir po oi du lovin Israel fa te chuan zol nei Jeremiah chu tha antum hia lani ti kan sia ani Jeremiah bung som pakhat chang som pariat le som pakwa kan chiar chuan lalpa chuan hriat na mi pe a kalo sheta an thil ti dan chu mi mu tir ta si a kei ero chu beram no nun nem tal tura an hruai ang mai kani a min phiar ru ti reng ka hresi lawa anni ero chuan thing chu ara chopin kitila minung ramata ida bo dayang u ti chuan a ming po tu man an hrezui don lo nia an ti a ti in zol nei Jeremiah ama chungchang thu asoi kan mu ani hetiang taka Israel faten pathian an kalbo sana wang hian pathian zol nei Jeremiah chuan pathian hne na zona apeta a chu azo na pek chu Jeremiah bung som pahni chang khata tanga chang li a khan kan mu ani I han chiar le lok ang u ngun takin kan lo ngai thadon nia olalpa ilaka thupoi thlenma ila nangchu idik tho thowa iro rel dana hian I hne na thlendu ka nei inga tinge misuak sualte kong hi atluan zur maile inga tinge lemhletaka che thin ten nuam an tol bi anni chu iphuna ni e zungan kai truaya an thang zela ani ra an chua boka an mui chuan an nai che a ma se an thin lungin a hlat si che a ma se olalpa nang chuan mi hria a mi mu a ilaka ka thin lung put dan mi fia to kha anni ero chu beram tal tur angin nuk chuak la an ma ni tal tur ni tur ruat sakang che engtia renge ram chuan asu nanga lowa thlai te chu engchen nge an la buai don a chunga cheng te suwa sual na awangin ramsa te le sawa te an ri ral zawa kan hun top dan a mu teu lo an ti che awangin ti in pathian zol nei ro pui tak mai Jeremiah hian Israel faten pathian an kalsan na thua pathian hne na zo na ape ani pathian zol nei ro pui meu po Israel faten pathian an kalbo san na le thluk san na chuan atimang angin atibuai hle ani ti pathian hne na zo na ape ka tang hian kan mu ani Israel faten pathian an thluk sana an kalbo sana wang hian zol nei Jeremiah ril ru chu ana in poi ati em ema hei wang hian pathian zol nei zong zong zinga tra bel ber ti po alo ni ta hialani tun hun pathian fatena pathian an thluk san na le kalbo san na satak mai alo thlen na huna hian pathian zol nei ro pui tak Jeremiah ang hian lalpa ko le thante chu kan om me kani pathian fa te hian pathian kalbo sanin kan thluk san na sata em ema pathian in ra chhuwa tur ngata anam thlan zo fa te hian pathian dang kan lo nga tak em awangin poi kan ti a kan thin lung anawong vonga tu ma hriat pui lovin kan room clock ani soi chuak si lovin kan thin lunga zo na atam em ema inga tinge misuak sual te kong hi atluan zur mai le ti te inga tinge hlem hletaka che thin ten nuam an tol bi lalpa kong zo lo tu te hian lo tlin na an changa an thang duak boxi an mui chuan lalpa anaya thu soipo an thiam ma se an thin lung chuan lalpa a hlat hle boxi ti te kan ngai tua rau thina engchen nge hetianga har sat na le she omna hlo cham na ri theina hi kala tor don le kan tiril ruthin zol nei Jeremiah engtia renge ram chuan asu nanga lowa thlai te chu engchen nge an la vuai don ati ang hian keini pon kan ti thina ni ma se unaw te u
kan tor na chu harsa in she omin reito hle ma se lalpan Jeremiah achan na hi ngun taka ngai to in ichin chia atlatang u lalpan zol nei Jeremiah chu engtin nge achan kan ti chuan Jeremiah bung som panhei changa thu kan chiar kha ani ke akal mi te I intlan siak puya I chau mai chuan engtin nge sakor te chu I elpha kang le irin em I thamon pui rama po I chau mai chuan Jordan lui ruama phei chuan engtin nge I omang ti hi lalpan achan na chu ani chu mai ani lo chang ruka khan I unaw ipa chung ko ami te nge po in I chunga debde takin antidu ani a ni e an aw zui vak che a chu wangin an biak that viau che po in oi du su ati zui zel bokone zol nei Jeremiah tor na hi anasa in arei to te reng nen lalpan achan na hi alarum chia hle ani inga tinge misuak sual te kong hi atluan zur mai le ti a Jeremiah ahan soito hi chuan nang po tuna chuan itluang zur to don nia ti in lalpan chang mai to om tak akong zo tu azol nei ro pui athan le ko ngat ani si a ma se lalpan chu tiang chuan achang hau lo ke akal mi te in thlan siak puya I chau mai chuan engtin nge sakor te chu I elpha kang le irin em I thamon pui rama po I chau mai chuan Jordan lui ruama phei chuan engtin nge I omang ti in lalpa chuan a minga wanga na sataka tuar to tu pathian zol nei ro pui Jeremiah chu ala chang tafanani kan lo von nge atulin avatha em lalpa ko le than lalpa awanga tuar mek tu te u kan tor na chu she omin reiti to hle ma ila zol nei Jeremiah lalpan achan na hi tun huna hian lalpan min chan na chu alani fan ani engwange kan ti chuan lalpan min rin zo to wangani ti hi achan na chu ani hallelujah amen avaro pui em mitam takten an tho thailo nahar sabik thok tur chuan mirin tlak mirin zo om tak mi big te an ruatin an thangin an ko big thin anilom ni chia nge adikani lalpan mi puinol pui kal thei to lo na akong bom bo tak mai zo zel turin min ring zawa rin tlaka min ruata min kowin min thang big ta ani hi hallelujah amen aro puin amakin kanin me lo ti ro ma se adiklat si min kawa min thang tu lalpa Israel te pathian chu fakin omro se hallelujah amen ole ke akal mi te I intlan siak puya I chau mai chuan ti chu enge a om zia ni ang kan ti chuan a chan na chu hei hi ani Krista tel lawa mi hring chakna le fin na manga lalpa ming lam ve thin mai tu te I intlan siak puya I chau mai chuan ti hi a om zia chu ani le engtin nge sakor te chu I elpha kang le ti hi enge a om zia ni le ta ang kan ti le chuan engtin nge indo mi chak ber te chu I elpha kang le ti hi a om zia chu ani chu ti ani chuan ke akal mi te I intlan siak puya I chau mai chuan engtin nge sakor te chu I elpha kang le ti hi lalpa tharau atanga kan chiar chuan Krista tel lawa mi hring chakna le fin na manga lalpa ming lam ve thin mai tu te I intlan siak puya I chau mai chuan engtin nge indo mi chak ber te chu I elpha kang le ti in kan chiar theita ani avaro pui em a om zia alo varil tak em lalpa kaule than Israel tharte hi Krista taksa te kan ni a tun hun pathian le Lucifer anin do na nung ber hun pathian kalbo san na zan huna hian ne chung le ne zel tura lalpan arinzo akaule athante kan ni chu wangin
ke akal mi te Krista tel lova an ma ni mi hring chak na le fin na atanga lalpa ming lam ve thin mai tu te inin tlan siak pui ani a in chau mai chuan eng tin nge in do mi chak ber te chu in el pha kang le eng tin nge setana chu dovin in ne thayang Krista taksa Israel thar ka chak na le fin na ring mai tu a ka siam cheu in ni ti kha hrerengang cheu lalpan min ti ani chu mai ani lo irin em i thamon pui rama po i chau mai chuan Jordan lui ruama phei chuan eng tin nge i omang lalpan min ti ani kan rin em kan thamon pui ram chu eng ram nge ni ang tharau nun ram ani kan soi ni Krista chu lalle thunei tu anei du si lawa chandam tu le tidam tu atan chawa du na pathian thu hi em ni kan rin em le kan thamon pui ram chu nge Krista tel lawa bi hring chak na le fin na le hriat na atanga lalpa ming lam ve mai na ram zok ni love lalpa ko le than Israel thar pathian shinten kan rin em kan thamon pui ram chu lalpa thin lungdam na pathian lalram hi ani amen hallelujah pathian lalram chu lali so Krista mesia chandam tu atan le lal le thunei tu atana kan nuna nei mak naram ani chu wangin lalpa thin lungdam thap naram ani hallelujah lalpa chu fakin omro se amen churam kan rin em le kan thamon puiram lalpa thin lungdam na pathian lalram chunga chuan lalpa Israel te pathian kan pa pathian chuan afapa Krista mesia a chuan min seng lutin min omtir tam maka ram nei tu a min puangin LSCC ram nei tu ni na paspo min koltir takhiaw maya kan hlimin kan lomin ni hlo kanin ti thin hle ani lom ni chu wangin tun hun pathian le Lucifera in dona nu number last fight hun mithiang hlimte adole ane phal khopa pathianin Lucifera chance apek na huna hian lalpa ko le than Israel thar Krista taksa te hna hian in rin em in thamon pui lalpa thin lungdam na pathian lalrama in om chungpo a in chau mai chuan Jordan lui ruam in mihring lui ti sajia thi na ruama phei chuan eng tin nge in omang khovela ta karon thlan chhuwa na chan angin inding chuak theilo mai do na sin chu wangin khovela ta ka ko chhuwa le ka thlan chhuwa te u ka taksa te chu in ni a ka ai o a Lucifera dowa ne tu atana ka ruat le ka thlan te in ni ti hi tun hun zan thim nuaya hian lo hrerengang cheu lalpan ati ani chanchin tha lukaziak bungsom pariat chang somni pakwale somthuma khan lal i suan ti tak zedin ka hrila cheu tu po pathian lalrama wanga in emo nu le pa te emo unaw te emo nupui emo fa te emo kalsan chu tundam chung la hian a aya tamzo mulo tur tu ma an omlo hun lo la om tura chatua na nun na nen ati ani avaro pui em lalpa awangin tuarin chan thin ma ila lalpan thale tul ati angzia zelin helei lunga nge hian ale tam tak min mu tir don ani a then phei chu a mu tir tran to ani hun lo la om tura chatua na nun na nen ati avaro pui em kan zui lalpa Israel te pathian chu ro pui ro se amen ke akal mi te i intlan siak puya i chau mai chuan engtin nge sakor te chu i el pha kang le irin em i thamon pui rama po i chau mai chuan Jordan lui ruama phei chuan engtin nge i omang lalpan ati ani lalpan athutak ami te tan malsom ro se amen